atel lawa kan om thei lo le engtik lai puwa kan momo chu borak thiang hlim oxygen hi ani ome mithiam te chuan mihring te hian borak thiang hlim oxygen kan tholu ta ti chuan borak thiang hlim lo carbon dioxide kan thochuak le thin an ti a chu borak thiang hlim lo kan thok chhuwa lo ti thiang hlima hiblu le tla ka siam tu chu thingkung te hi an ni mizo te po kan lo fingin kan lo changkang ve deuh dewa borak thiang hlim min pe tu thingkung te ti chereu lo tur le phunbel sau turin kan in fuya thingle mauram ngoti chereu hi keima ni tan ngei po ala poidon chawani ti hria thalai po kan ombel ve zel ni in alanga alom le ani ma se tu na karon soi tur ero thingkittu in a thingki chhung-ah a thil hmuchhuak mak tak rap angreng deuh ro khongai thlak bok si chanchin ani don ani Waycross Georgia chuan museum dangdai tak South Forest World anti chu oma chu museum chhungah chuan thingmanga thil siam chhuah hmunom le dangdai tak tak te baka huan thlai nei dan te tarlan thin ani a ma se chung zong aya hmunom le dangdai thil dang chu museum chhungah chuan om chu hmun tlo tu te po in chu thil dangdai le mak tak awang chuan an tlo non le pha fowa mak anti tlangin angai na reng an shelo chu thilmak lo chhuah dan chu hetiang hi ani tlang pangpera kho pakhat Pickens Country Home anti hmuna cheng te chu thingki manga eizong ani deuh veka he hmun hi Jasper Georgia ram chunga mi ni in Georgia ram chunga hian tlang pangper moi tak tak atam ema mitam takin hiking ti nan te mangin tourist po an hip nem chin hle ani Jasper rama Thingkittu-te le hemikai noya company nei zong te in ngana chu an bul vela thingle mau te chu an ni maya kang mei emo har san na dangin atlak buak pal mayang ti chu an hlau ve chin hle a abik takin thing semim kung phei hi chu an kidna sa in an hmang changkai na sama ma a rem lam an pan chhel hial nge ani hei mai baka hian ram ngodur that takin atuam champo mai boka chu wang chuan hilam eizong po hi an thahnem lo theilo ani ti chuan kumsang kha zakwa somriat kuma chuan ni dang ang bukin Thingkittu-te an hming tarlan lo le Georgia Craft Company athok te chuan ni dang ang bukin an hna nuam te chiam lem lo chu an thok le dona chumini an thil hmuchhuak chu kumtam fe mi te makti le soi alani ang ti reng she lovin an hna chu an han bung hal deuh chon maya an thingki sa te chu a thenin an lo zai bung boka nidang ang thawin pa ngai takin an zai mei don emo an ti lai chuan chhun chu ei hun om lai vel bora chuan an beisei lo thilmak tak alo thlengta an thingkung ki thingsemim kung chung chu apa ngai hau lo a mor lam chu alo korong hung maya ma se atop ero a hmu thei chuang der si lo alai hol vela chuan dang tu thim cha tak a om tlata ma se chu tianga atopa changa an bi ringot chuan engthil nge ani ti an che thei bok si lo engthil che nge mon le ti in an zinga pakhat chuan bel chiang turin chu thing semim kung hleitling tak korong chunga chuan awak lut tange nge a ti chuan le a beisei lo thil lo ran mai chu thil an mu che mai chu a phude uzoka ik ti tur po omlok lo akade ho mai ani chuta lau hlopin na tol chuak le ngala a chian ten thil om dan an lo zot ngal thuaya ani chuan engemaw thil nung mak danglam lutu ka om thu ina changa an chim tlang deuh to po ani ma na na thok tur pon om meu to lo laklo dewin an na tho lai te chu an kalsan tange nge a engtianga malak tur nge ni ta ang chu thing korong chunga mi chu eng sakol nge ani ang ti te chu an soi ho ve luam boka arangin an manager te chu an be pop tangala chumi hnuwa chuan chu thil endik tur chuan Southern Forest World achangin aming Christina Kilgrove chu aron kalta ani chuan churam samak tak emo sakol nia an soi chu thil nung troi thei to lo mami a in siamani to thu a chezuita ani arin dan chuan he thing korong chunga hian ti pal thil thu in atalut palanga chu hmuna tang chuan a chuak thei to lawani nge yang ti chu apom dan ani a
Arwang troi chiat mei lo chan le ru kol hlang mai ani lo chan po a om na mun chu a chep em awang le thing chhung-ah chuan chung ang vong tha thei tur tok bo ruak le hnong a om wang te ni ina soi boka New Zealand a po hetiang deuh hlek hian a lo thleng to a bong ruang kumsom thum panga vel zitarei to chu fip veksi ma se tak saruang am him vel pial si in an lo mu to bokani nima se zo na nita chu thil nung chu engtiang in nge chu thing korong chhunga chuan atlak thei le changa fit som ni pariat zeta sang ani hem mai si a chu ba ka chu thil nung trei thei to lo chu enge mo ani che areng reng le chu thilmak tak chuan ha hriam takaneya mitmu ni om tak omna tur korong vek to anei boka savom ni turin ate boxi chingnia ni don ta se chulai vela chuan chingnia an om ngai boxi lo atopa ero mishing chian chatak uinge yani ti an che chuak ta ma se zo na lom fan chu engtin nge chu thing chunga chon atan thei jok ti chu ani chu thil hmuchhuak tu te chuan an thil hmuchhuak chu zirchan turin scientific community nena an hlanta a science lama thiam na nena an han chan kop ngial po in hmuchhuak em an nei theilok bik lo atopa ero Southern Forest World Director Septha Siu Dixon chuan kumsang kha zakwa somruk vel bora khan sakap chin apunen anram chhuakanga ti chuan ui hian ama aya te engemo maneyanga athil chu he thing korong chhunga hian alu tanga ti chuan chuak thei to lawin athi thlengin atang ta aniang ati a ani po ani mel viawani ti chuan thingkung chu alo thang lian zelanga ui ruang chu troi thei to lova vong tha in atak safi vek to chu thingkung than angrual zelin akang chhowe ta zel ti na ni don ti na ani kumsang nei pani khan he ui khongai thlak tak hi staki ti in a mingan phua saka museum a ero chipar le dog u ti in a mingan phua sak thunga thisi lo ril cham mmc chuak thei to lo le che tha thei si lo khan engtiang rei tak omang mo tlan chwa tuma ain hai boy ve lain zoi in athita ti sha takin atak saruang am po hi ala rengani